button na to tir dan chu enge Android app kan mana button lo emo kan thil me in na tho thei na hi ani maya chutianga na tho tir dan chu kan sei dawn ni ama sabera chun sketchware a ilutang I project sa emo idu le project thar siamanga izo chuan app design na hmuna alu to chuan ama sabera chuan linear horizontal kha I hmang dawn ni I long press anga le lama kha I zut phei mai dawn ni I button kha khoi lai hmuna nge sei du chutiang ni chuan horizontal linear horizontal kha I metanga hnuai a khanin edit na hmun tur halom dawn ni chuanin gravity edu tanga idu na hmuna turin tang khai set dawn ni kei chuan a laia ka du wangin center hi ka hmang dawn ni izo chuan select I metang chuan a sir vei lama mi widgets a button tih kha met wang la zut phei le ro le linear horizontal a khan ida chuan button kha idu danin I siam thaliang entirnan text ang te kha second page ti tenemo kha chu idu dan danin ani maya ke chuan second page te ka hmang dawn ni ti chuan main page le button chu du dan ang tokin kan siam ta kan hme a hna thok turin kan siam tawng ama sabera chuan dinglam kil a chung lama dot pathum kha I hmetang chuan view a hnuaia plus tih kha I hmet leang hetalo lang che hi button ida I hme a alu na tur ani dialog box idu danin I thlak danglam thei bawk ani a hminga chuan second kan ti mai ang ma sei du danin hei chu hmang thei bawk ani izo chuan add ikir le ang chuan event a hei hi na thok tura siam na ani a sir vei lama mi view kha I hmetang button 1 alo ngala hei hi button da kha ani metla block rem tur lo ta he block hi java a in let ani yen chuan when button 1 click ti I hmuang je chu button I hme ati tur I siam dawn ati tur siam dawn ani a hnuai kilami kha hmet ro le component a button activation akal tur chuan component pakhat intent component I siam ngai ani add component a intent kha hmetla a hming kan chuang intent hi kan hmang mai dawn ni hei pawh I du hman thei a add I hmet leang block alo ta trewa intent set screen kha hmetla zu chho le ro le when button 1 click ti hnuaiah hian adota start activity kha ida chho leang hriat tur I block man ho hi ain sirem ngei tur ani intent a khan component kan siam kha kan hmang vekang je chu intent ti I hmetanga intent I siam kha I select mai dawn ani chuan set screen kha I button I hme a alu na tur hmun kha ani kha po kha I hmetlanga sir mi hi nichina I siam second kha I thlang dawn ani ma se kan activity siam second a khan alut nge yam ti kan chian le zual nan a hnuaia main.xml kha click la second kha I hmet le ro he page alu na tur kha ani a chian nan text view kha kan dang text view
ti aya second kan tiang textile sa som ESP ole tuna chuan kan ranang Show me everybody.